Khatia bike a min rawn su thawitu kha tunge tih tun thlengin an la hre chhuak thei lo va. Mita min lo hmutu te ho chuan tihpalh thil thu a nih an ring lo vek a. Chu bakah amah tlan bo zui nghal daih bawk si a. Hmelma ka neih awm ka hre lo va. Khatiang thil ka chunga ti duh tur awm ang reng reng ka hre lo. Tihpalh ah ngai mai turin ka chhungte leh rinhlua pawh ka hrilh a. Tlangval rui sual ka tawng palh a nih ka ring ber. Pastor fanu, Bung 28na, Ziaktu, Ramdinsangi Ralte, U Fela leh U Tetea pawh ka pain an rawngbawlna hmun lamah a kir tir leh tawh a. Nitin video call in kan inbe ziah thung a. Ka accident vangin home lamah pawh engmah hmalakna fumfe a awm thei rih lo. Kan mamawh tur ang zawng zawng chu ka aiawhin U Fela leh Rinzamin an lo dah fel vek tawh a. Ka dam that ve leh hawn mai theih turin an lo peih fel diam tawh. Dam that ver vawr a midangte tanpuia ke pen chhuah ka chak tawh em em a. Ka taksa lah duangin a dam zung zung thei bik si lo. Ka rilru hahin a buai tak zet. Nikhat chu awmpuian, Vawiin chu ka rawn awm dawn che, tiin a rawn kal a. Ka nu te pawh min enkawl na an chau rim tawng ve tawh a, an lang tar bawih bawih ni mai hian ka hria. Awmpuia rawn kal takah chuan in lamah chawl hahdam turin min haw san a. Awmpuia nen chuan eng eng emaw sawiin kan nui dun hawk hawk reng a, home din kan tum chungchang te kan sawi kai ta zel a. Awmpuia chuan, Zorin, kei chu i hriat ang hian positive mai ka ni tawh a. Rinzami hnen atangin home chungchang kha ka lo hre ve a, hun tha tlem ka la neih lai hian midangte tan thil tha tih ve duhna lian tak ka nei a, a rem anih chuan home lamah ka tih ve theih ang ang thawk tur a rawn awm ve ka duh a. He thil chungchang hi ka nu leh pa te pawh ka sawipui tawh a, an famal neih chhun ka ni a, an bula awm turin min duh viau mah se, home a hnathawh chu Pathian rawng ka bawl ve theihna tur tha tak a ni dawn a ka hriat tlat avangin Ka thutlukna piang chu min pawmpui tih an sawi a, accident i tawh hma khan he thil chungchang hi sawipui che ka lo tum laiin hetiang thil hi tawng leh sia a rawn tih chuan awmpuia thusawi avang chuan ka lawm ngang mai. Ka rilruin a vei leh tih a duh em em midang tanpui duhna rilru pu Pathianin min pek belh zel avang chuan ka hlim a ni. Kan bul lawka chhan chhuah ngaite chhan chhuak tura mahni inchhung pawh thlahlel hlei thei lova Hreawm tam tak tur huam a rawn pen chhuak ngam Lalpan min pek belh zel pawh ka ring tlat. Enteh, Awmpui, chanchin tha hi a la hre lo te hnena hrilh mai hi a lo tawk zo tawh lo asin. Chhandam tawh Krista tlan chhuah hnu te hi sual vang hian an peng asin boralna kawngah. Heng mite hian min mamawh. Tunah hian chhantu ngaiin an rum mek asin. Kan bul lawkah chhan chhuah ngai ngawih ngawih tam tak an awm si a. Ram thim hi kan hai mai ang tih ka hlau thin ngawt mai, ka ti sep sep a. Pathian hian kan tana tha tur zelin kan chungah a ro min rel sak thin. Rin loh takin Rinzami a rawn lang ve hlawl bawk a, nui var var chung chuan. Angel, helai a rawn kal hi ka rilru ah a awm tlat a, sawipui duh che ka nei a, a rawn ti nghal bawrh bawrh a. Awmpuia chuan, Ka hriat ve chi loh thil a nih chuan pawn lamah ka lo va chhuak dawn em ni? a rawn tih chuan Rinzami chuan, I hriat ve chi loh thil chu a ni hauh lo mai. Chu bakah thian vek kan ni a, khatiang khan inthlahrung tawh miah suang che, a lo ti nghal var a. Rinzami en chung chuan, Enge min sawipui tur i neih chu van pawimawh awm ve? ka tih chuan a nui leh ver ver a. Angel, englo a ni. Home saw hawn mai theih turin kan peih fel diam tawh a. Mahse thil pakhat kan lo mang nghilh a. Kan home sawn hming a la nei reng reng hleinem. A rawn tih chuan kei pawhin home hming tur kan la phuah miah lo tih ka hre chhuak ve leh chiah. Awmpuia pawh chuan, A ni dawn teh tak e, kan home chuan hming a neih ve ngei chu a ngai alawm, a lo ti ve vat a. Rinzami leh Awmpuia melh kual chung chuan, Kan home hming atan chuan Rabboni, zirtirtu tih hi vuah ila inpawm em? ka tih chuan an lo bu nghat nghat a. Rabboni tih chu ka pawm e, Rinzami chuan a lo ti nghal vat a. Kei pawhin ka pawm e. Rabboni Home-ah hian mi tam tak Pathian hre lote hnenah chanchin tha kan hrilh ang a, kawng dik kawh hmuhin nun dan tha kan zirtir zel ang. Zorinin kan hnena min zirtir ang hian Rabboni Home hmang hian mi tam takin damna tisa leh thlarauah an la chan ngei ka ring tlat, Awmpuia pawh chuan phur tak hian a rawn ti a. Angel, engtin nge he hming hi rawn phuah chhuah thei a? Rinzamin min rawn tih chuan, Home hming phuah tur a ngai i tih khan ka rilru a rawn lang nghal, ka lo ti vat a. Pathian pek che ni tih ka ringhlel hauh lo mai, Rinzami chuan a lo ti sap a. Thla khat dawn damdawina kan awm hnuah doctor-in, Hetiang zel ei tha chak a nih chuan kar leh lamah chuan in lamai haw thei tawh ang, min ti avang chuan ka hlim kher mai. Tunah chuan ka duh ang angin ka la tei kual thei lo va, mahse nitin exer a theih ang ang chuan min lakpui ve zel a. Ka pa chuan ngaiawh leh tur chuan hun i la duh deuh ang, mahse in lamah theih tawpin kan enkawl ang a, i tha sawt sawt mai ang, a tih chuan kan in lama haw chu ka chak zek zek tawh. Ka nu in chhun lamah min awmpui a, zan lamah erawh Rinhlua, Joseph-a leh Rinzami, Awmpuia te ho chuan min riahpui mai thin. Ngurpui erawh a naupai a rit ve tawh a, in lam kan nghah tir chawt thung. Min ngaihtuah em avangin min rawn be awl lo va, in lama ka haw hun tur a nghahhlelh tawh zia thu min rawn hrilh reng thin. Inthlahrung viau mah ila, ka nu leh pa ten kum a tam ve tawh a, Anni tar chak lo tan chuan mahnia ka la chet that theih loh avangin min enkawl hi a hahthlak deuh thin a, ka thiante inpekna chu kan lo hnar thei bik lo. Chu bakah kan tan mi hrang an ni lova, chhungkua ang mai kan ni bawk a. Ka nu chuan, Mate, home enkawl hi ko ah a tla si a, engtin nge Rinhlua hi ni ve dawn a? Nang hian pasal te hi nei ve thei ngut dawn emaw ni le? A rawn tih chuan ka lo thaw hawk a, ka nu thu rawn sawi hian vawi tam tak ka rilru a lo ti buai fo tawh thin. Nu, he thil chungchang hi kei pawh hian ka lo ngaihtuah fo thin tawh asin. Rinhlua nen hian kan inhmangaih a, kan hma hunah hian enge lo thleng dawn kan hre hauh lo va, a lan dan hi chuan pasal nei thei dinhmunah pawh ka ding hian ka hre lo va. Mahse ka nunah hian Rinhlua hi a bet nghet tlat tawh si a, hemi chungchang vanga ka rilru tih buai vak pawh ka duh tawh lo. I awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, amah na ti vek ang, tih thuah khan ka innghat tawp, ka tih chuan ka nu pawh chuan, Mambawih, a ni teh tak e, Pathian remruat hi keini mihring ten kan lo tih danglam theih chi rual a ni lo ve. Tawngtaiin Pathian kut a innghah mai hi keini amah ringtute tih tur chu a ni, a lo ti ve bawrh bawrh a. Zankhat Joseph-a min rawn riahpui chu a hmelah hian hlim lohna ruk riau a nei hian ka hre tlat a. Ni dang ang thovin fiamthu te thawhin nui hawk hawk mah se, a thinlung chhungah hian eng thil emaw riau mawlhtu a nei tlat hian ka hria a. Kum khat em pawh kan la inhre lo chung hian kan inzui ngun a, kan mizia kan inhre tawn thawkhat tawh chuan ka hre bawk. Ka awm a nawm theih ngang lo avang chuan ka rilru in a thil vei chu Joseph-a chu ka zawt ta nge nge a. Thu ho deuh deuh sawi a tawng bawrh bawrh lai chu ka lo en reng a, muk fe in ka lo en reng tih rawn hmuh chuan a nui lai chu a tawp riai riai a. Enge a khatiang fako chiang khan min en run reng a. Ka hmel hi ṭhai ti viau em ni? Fiamthu ti tak deuha min rawn tih chuan ka lo ṭhen khum sak a. Khatiang khan hlim ber awm ang zia zang khan lemchan kual kha tum lo mai teh. Kei hian i chhungril a natna thuk tak i neih kha ka hmu thiam lo ah ngai miah suh. Engei buaina chu min han hrilh teh le. Thu tak zeta ka tih chuan min rawn melh zawk a, hnuai lam chu a en ta reng a. Joseph, ka zawhna che chu min chhang la, ngen ngawl deuh hlek chuan ka ti leh sep a, muangchang a rawn hawi chhuakin min rawn melh vang vang a, a hmel lan dan chu a khawngaihthlak tak zet. Kan inhriat atang khan tun ang reng reng a Joseph-a hmel a lungngaihna leh natna awm hi ka la hmu ngai lo, mipa hlim thei tak a ni a, fiamthu ho te te sawiin tum loh deuhin min ti nui reng thin kha a nia. Zorin, ka thil sawi avang hian min huat loh hram ka beisei a nia, a rawn ti hmasa leh te te a. Engah chuan nge ka huat ngawt cheng a, nangte chu ka nuna mi pawimawh tak, Min tihlim em em rengtu, ka vitamin tha ber kha i ni reng alawm, nui ver ver chung chuan ka lo ti vat a. Kei pawh hi nangmah ang bawk khan i kianga ka awm hian ka nun hi a famkimin ka lo hlim viau thin asin. I laka ka rilru put hmang chu sawi pawh ngai lovin i hriat vek tawh kha. Nang hi ka tai nih theih ringin ka tan i inpeih hun tur nghakhlel takin ka lo thlir reng thin a. Mahse engtikah mah nang hi ka nghak chhuak ve ngai dawn lo che tih ka thian tha ber ka tang nge ka hriat chhuah vang hian ka chhungril hi na taka hliamin a awm mek a nih hi. A rawn ti zuai ruih a, keimah vanga Joseph-a thinlunga hliamna tak awm chu tuam dam sak ka duh ngawih ngawih. Mahse engti kawng zawng mahin kei hian Joseph-a natna hi ka tihdam sak thei lo. A hma ang hlim taka awm tir leh ka duh chuan Rinhlua kalsan a, Joseph-a kut hi ka vawn a ngai tlat. A chhan chu ka thinlunga hmangaihna awm hi Rinhlua tan ka hlan tawh a. Engtikah mah ka hmangaihna hi dai ngai dawn tawh si lova, thih hnupiah lam ram thleng pawhin rinhlua ta chauh nih hi ka la duh fan a ni. A pawi ka ti lutuk, theih ni se chuan i hliam ka tuam dam sak che ka duh asin. Hun harsa tam tak ka tawn lai pawhin ka tan i awm reng thin a, nang hian ka banah kaiin hmalam ka pan theih nan min pui reng thin. Mahse kei hian nang nena kan intawn hma daih atang tawh khan rinhlua hi ka lo hmangaih tawh si a. Rinhlua hnena hmangaihna ka hlan tei ka la let leh thei tawh lo. Joseph, min ngaidam rawh aw. Kei hian tihnat che ka duh lo asin. Mahse ka tina tho bawk si che a, ka ti tham ṭiak a. Lu thing nur nur chung chuan min rawn en a, min rawn nuih suk a. Zorin, nang hian thiam lohna pakhat mai nei miah lo va nia. Ka lakah hian chhe te mah in inthiam lo duh ma ta che. He thilah hi chuan tumah ka puhmawh thei hauh lovang. Bawihpuia pawh ka dem lova ka haw hek lo. A bul berah chuan keimah thiam loh vek hi a nia sin. Bawihpuia pawh hian he thil a intan tirh phat atang khan min lo warning lawk tawh a. Zorin hi hnaih suh, nakin a ila inchhir ang min tih lawm lawm lai khan ka thian tha ber thusawi kha ka lo ngaithla duh lova. Rinhlua khan nang hi vawi tam hnaih lo tur che leh nakinah ka rilru a la nat tur thu min hrilh nawn fo thin. Ka tet te tangin ka luhlul em em a, kei hian thil duh ka neih tawh chuan neih ngei tumin engpawh tih huamin ka che thin. Mahse eng thil nge lo thleng ta hi, vawiinah hian kei hi ka tlawm a ni. Zorin, ka hmangaihna che vang hian hmana Joseph-a mipa luhlul tak, a duh apiang neih tum tlat thin anga awm reng kha ka thei tawh lo. Nang hian hun harsa leh natna, mualphona tam tak i lo tuar chhuak tawh a, tunah hian i nunah hlimna kawl a rawn eng ve dawn tan chauh a, keimah vanga i lungngaih hi ka phal ngai lovang. Chuvang chuan kei chu min ngaihtuah lo la, i hmangaih chiah hi ngaihtuah turin ka duh che a, i tan kei chu ka la awm reng tho vang. I thian tha tak tanpui ngaih hun apiang a pui tur chein Bawia nen hian hlim taka awm hi in phu ve hliah hliah tawh a rawn tih chuan ka mittui chu ka lo khap per sak sak a. Tap pur chung chuan Joseph-a chu ka en reng a, hetiang ang mipa rilru tha hian awm leh theih tawh pawh ka ring lo. Mahni hreawm pawh pawi ti lova, midangte hlim zawk nana mahni inhlan thei mihring, ka hma thu mek Joseph-a chu ka zahin ka ngaisang hluah hluah. Hmangaihten malsawm nan chan theih nan hmangaihtuna tuar a tul si thin, tiin ka phun chhuak sep a. Nui suk chung chuan min rawn en a, Lo kal teh ka bulah hian ka tih chuan min rawn pan vat a, Joseph-a chu ka lo kuah chawt a. Ka lawm e aw, nang ang mi tha ka tawng che hi, kei ai van nei hi khawvelah hian an awm theih ka ring tawh lo. Kei hian i tan tihsak theih che leh pek tur che nei lo mah ila, a hausakna ren rual loh neitu Pathian khan mal a sawm mawlh ang che. Tap tiau chung chuan ka ti tham tiak a. Nitinin that lam ka pan ve hret hret a, Joseph-a pawh engmah thleng lo ang maiin a hma ang tho khan min kan turin a rawn kal reng a, Rinhlua nen pawh thian tha tak an la ni reng tho. Ni lo, a hma ai mah khan an inthian thatna nghet zual sauh zawk. Kha, kan va dam that tawh hmel ve. Rawn titu lam chu ka nu nen chuan kan hawi rual thawt a, kawngka ah chuan Rinzuali nui sang chung hian a lo ding a, ani ber kher chu ka lo beisei loh em avang chuan lo chhan mai nachang ka lo hre lo. Ka nu zawk chuan, Lo thu rawh, kan beisei phak bakin kan tha chak a. Mihring ten kan tih theih piah lamah hian Pathian a che thin tih Mambawi atang hian kan hmu zel a nih hi. I va fel ve, Mambawi kan tur te in i rawn kal a, a lo ti nghal sawk sawk a. Ka nu chuan Rinzuali hi tunge a nih a hre hauh lo. Ka thiante zinga mi a nih ringin tha takin a lo dawngsawng mai chauh a ni. Ka khum sir a rawn thut thlak pah chuan a thei ken chu ka nu a rawn pe nghal vat a. Ka nu chuan, Hetiang te rawn ken a ngai hleinem, nangmai rawn kal pawh hi kan lo lawm tawh viau asin, a lo ti nghal vat a. Zorini accident thu ka hriat tirh khan rawn kal nghal vat ka duh lutuk a, mahse kan chhungkaw buaina talangin ka rawn lang lawk thei lo va. Zorin, inhriat thiamah kan ti aniang chu, nui sang chung hian a rawn ti a. Rinzuali hian eng thil chiah nge rawn ti a tum ka hrethiam mai bik lo. Ani hi chuan eng lai pawhin min haw em em reng kha a nia. Ka lakah hian vawikhat te mah that a la chhuah ngai lo hrim hrim. Ka tan zahna leh mualphona bak thlen ngai lo tu khan engtia helai hmuna min kan tur a rawn kal ve ta mai nge nih le? Ka nu melh zauh pah chuan, Nu, ka thiannu Rinzuali nih hi, ka tih chuan ka nu chuan a lo chibai vat a. Ka nu bula ka thiannu tia ka hmel hriat tir mai na chhan pawh chu ka hrethiam bik lo. Ka nu en pah chuan Rinzuali chuan, Ka pi, Zorin hi thil sawipui lawk ka duh a, Hun tlem min pe thei ang em? A tih chuan phawk zetin Rinzuali chu ka lo en a. Ka nuin a mitmei a min rawn rawn takah chuan ka lo nuih sak a. Anih chuan pawn lamah ka lo va tei harh ang e, tikhan lo inkawm rawh u, ti chung chuan ka nu chuan min chhuahsan nghal vat a. Ka nu a kal liam ta tihah chuan Rinzuali chuan min rawn thut hnaih sauh a, ka mitah chiang taka min rawn en chung chuan a rawn nui sak a. Enteh, Rinzual, enge min sawipui duh a, kei hian enge tihsak theih che ka neih le? Min hmu ang hian mahni zun ek pawh thiar thei lo khawpin ka awm mek chu a nia, ka ti chhuak hliai a. Ka kut rawn vuan chung chuan, Zorin, nang hian thil tam tak min tihsak thei alawm. I hnenah hian ngaihdam dil ka duh a. I chunga thil ka lo tihsual tawh zawng zawng vang khan min ngaidam thei ang em? Rinhlua ka hmangaih em avang khan kei hian khua hmu lo lekin ka lo ti na fo thin che a. Kan chhungkaw chunga thil thleng zawng zawng chu sawi pawh ngai lovin i hriat vek ka ring a. Ka pa thil tihsual vang hian kei hian ka hmangaih ka chan mek chu a nih hi. Enteh, Zorin, ka pa in Rinhlua te nufa laka pawi khawih hi a rapthlak a ni tiraw? Tualthattu fanua ka lo piang hi hreawm ka tiin na ka ti hle bawk a, ka hmangaih ber hringtupa kher ka pa in a lo that hian na ka tiin hreawm ka ti tak zet a ni. A thusawi pawh chhunzawm thei lo chuan a tap hlap hlap a, Rinzuali awm dan chu ka khawngaih kher mai. Ni e, Rinhlua hmangaih avang khan kei ngei pawh hian Rinhlua ka chuhpui a hlauh vangin ka lakah mawi lo takin a che fo thin a nih kha. Hmangaihnaah chuan mi pathum ni lovin pahnih chiah a awm theih bawk si a. Rinzual, kei hian ka haw ngai reng reng lo che a nia. I pa chungchang kha kei pawh hian pawi ka ti lutuk. Inchhungkaw tan hian kan lo tawngtai pui reng thin cheu asin. Thil chu nih tur ang a ni zo tawh a, hun kal tawh vangin intihnual mai lo la ka duh. Nula hmel tha tak i ni a, i fingin hna tha tak i nei bawk a, Rinhlua aia tha mipai la tawn ngei pawh ka ring tlat a nia, ka tih chuan mittui tling pam hian min rawn en a. Zorin, Rinhlua hi ka hmangaih asin. Engtin nge amah ni lo mipa dang ka neih thei ang? Khawngaih takin min pui rawh. Rinhlua hi ka neih let leh theih nan min tanpui rawh. Nang hi mi tha tak i ni tih ka hria a. Mi tam tak i lo tanpui tawh thin tih pawh ka hria. Kei hian ka ngen tak zet che. Rinhlua hi min pe let leh hram rawh. Nangin i sawi phawt chuan Rinhlua hi ka bulah a rawn let leh ngei ngei ang. Tap zawih zawih chunga Rinzualin min ngenna chu chhan ngaihna reng reng ka hre lo. Eheu le, an boruak a fel tan chho dawn emaw tia a hnawk tan leh dawn avang ve. An buai thei nuai nuai em mai a, Rinhlua leh Joseph hi innei ta daih zawk mai sela. Zorini leh Rinzuali hi innei ve thung daih mai bawk sela ka ti rum rum tawh mai a. Umm, chhiar zawm ang. Ka hma a Rinzuali lungchhe taka tap mek chuan hnem ngaihna vak pawh ka hre mai lo tlat. A mittui tla hi hmuh hrehawm ka ti em em mai bawk si. Midangte tanpui hi ka hnapui ber leh nuam ka tih ber a ni a. Ka tanpuina dil a tap mek Rinzuali hnenah hian enge ka sawi ve tak ang? Thil dang min dil ni se ka neih zawng zawng pawh phal takin ka hlan mai tur a nia. Mahse he hmeichhia hian eng thil nge rawn tih tak hi? Ka hmangaih Rinhlua min rawn dil mek chu a nih hi. Rinhluan a hmangaih ve lo tih lah ka hre chiang nasa mai bawk si a. Khang an lo inzui ve chhung zawng zawng pawh khan Rinhlua khan a duh leh hmangaih vang a ngaizawng a ni der bawk si lo. Phuba la ka duh vang chauhin nang hi a kawp che ka lo ti mai dawn em ni? Mang ang taka ka tanpuina min rawn diltu hnenah hian a thil duh ber chu ka pek thei loh tur thu ka lo hrilh mai zawk dawn nge? Ka rilru chu a buai ngang mai. Tunah hian Rinhlua nen an innei dawn emaw ka tih lai a, Rinhlua ka chan dawn ta emaw ka tih vanga ka rilru mang anna ang chiah kha Rinzuali hian a nei vein ka hria. Hmangaih ber te chan tluka thil hrehawm leh na hi khawvelah thil dang a awm tawh chuang dawn em ni? Lehlam kawng zawnga ka thlir chuan Rinzuali meuhin hetianga ka khawngaihna min dil tura min rawn pan hian ka ngaih ti tha chiah lo bawk a. Midangte lungngai hmel hmuh hi khawvela ka thil tawrh thei lo leh en liam mai mai har ka tih ber pawl a ni loi bawk si. Tihsak theih ka neih phawt chuan tlanchhe mai lova puih ngei duh tlat mi ka ni bawk. Rinzuali hian ka chak lohna lai hriain hetiang hian ka lakah lem a rawn chang mai mai zawk nge niang? Ka rilru a buai zual sauh va. Rinzuali lungchhe taka insut hlawp hlawp chu a darah dim te hian ka va khawih da da a. Enteh Rinzual, kei hian puih theih che hi ka duh lutuk asin. Mahse he thilah hi chuan kei hian engmah tihsak theih che ka neiin ka hre lo. Rinhlua hian a pa nunna laksaktu fanu chu engti kawng zawng pawhin nupui chu sawi loh, a hmangaih let ve theih che ka ring tawh lo. Nang hian thil thui takin thlir la ka duh a, khawvelah hian kan duhthusam ang diak diak hian thil a thleng vek thei bik lo va, an hmangaih ber te nei kher lo hi mi tam tak an awm ve bawk asin. Enteh, Rinzual, nang hian mihringte ah hian i nun ruak kha hnawh khah tum lo la. Mihringin min pek thei loh hlimna famkim min pe theitu zawk Pathianah hian tlu lut zawk la, tuna mahniin khawngaihna i neih te kha lak kian sakin i awm ngei ka ring tlat a ni. Thlir tur dik tak leh en tur dik tak Pathian kan en lo avang hian kan nun hi beidawnna ruamah sual hian min hnuk lut vat thin. Ka tih chuan Rinzuali chuan mit sen ram chung hian min rawn en a, min chhan let a tum lai mek chuan nurse duty chu rawn lutin, Zorin, inleng i lo nei a ni maw? Mahse injection a hun leh tawh a, ka lo chiu lawk mai ang che chu. Khawnge i nu hi awm a, i muhil leh daih dawn sia, i thiannu hi tunge lo kawm ta anga? Nui sang chung hian a rawn ti a. Rinzuali chuan a mittui hruhul sawk sawk chung chuan, Ka pi, lungngai suh, a nu a lo let leh hma chu ka lo awmpui thei alawm. Zangkhai vah hian a lo ti vat a. Tun hnai mai khan lungchhe em em in a tap a, chawp leh chil a pangai taka nurse a lo be leh thei chu mak ka lo ti ru viau mai. Nurse pawh chuan engmah sawi zui tawh lem lo chuan min vit mawlh mawlh a, I haw thei teuh tawh sia, i phur tawh awm mang e. Min haw san hunah chuan kan ngai viau chein a nia ka rin ni. Kan lo inhrawn rei ve tawh ang reng bawk sia, nurse in min tih chuan ka lo nui ver ver a, dam loh reng mai hi nia ka duh ni, ka dam hunah chuan duat takin min enkawl thei tawh dawn si lova ka lo ti ve luam a. Nurse chhuah hnu chuan ka nu call tum chuan ka phone ka hmet nghal niap niap a, Rinzualin ka ban min rawn khawih avang chuan ka lo phu zawk thei. Zorin, i nu lo let leh hma chu ka lo awmpui ang che. Ka thusawi khan a ti buai viau che em ni? Ka pa vangin ka rilru hi a mang zo vek ni ber hian ka hria. Tih tur leh tih loh tur pawh ka thlir hrang thiam chiah lo. Chu bakah i sawi ang khan Rinhlua chuan engti kawng mahin min pawm theih ka ring tawh lo hul hual. Nang hi Rinhlua hmeichhe hmangaih i ni tih chu ka hria alawm. Engtikah mah rilru hi ka sawhsawn thei ngai chuang lovang. Zorin, ka thil sawi te kha theihnghilh vek rawh aw. Kei hian hmalam ka pan a ngai zawkin ka hria. Rinzualin a tih lai pawh chuan ka mut a chhuak tan leh der tawh. Tinge maw min Jackson hian ka mut a rawn chhuah nghal em em zel mai le? Rinzuali chu meng siar siar chung chuan ka en a. A hmelah chuan lungngaihna tam tak tuar hrep tawh hi a ang ka ti ber. Rinzual, ni dangah lo kal leh mai rawh aw. Ka mut a chhuak lutuk a, a zia lo khawp mai. Ka tih chuan ka kutah rawn humin min nuih ver ver a. E khai, hrehawm ti miah suh. Tikhan muhil vang vang rawh, a rawn tih chuan ka tawng peih tawh lo. Mumang nuam tak ka nei leh tawh. Ka rilrua ka thil duh ka lo suang tuah fo thin tei mumang lamah a tak ang mai hian ka hmu thin a. Rinhlua nen ka mumangah kan lo innei ve ziah. Ka muhil ka harh leh chiah hian ka mumang mai mah ni se ka hlim phah veng veng thin. Ka muhil lai chu ka thawk that theih loh avang chuan ka leng vak vak a, harh chiang lo ruai chuan ka meng kawk a. Rinzuali chuan ka ka leh ka hnar chu lukham hian a rawn hup a, a mitmeng te chu a sen rum thei. Ka theih tawp chuan ka tal a, ka nak rawn na lutukah chuan che tur ka awm tawh lo. Nang hi ka thah ngei che a ngai, Rinhlua ka nun min tihchhiat sak vek tu hmangaih ber i nih vangin. Kan chhungkua min tih mualpho vang leh ka pa zela a khung vang hian hlim takin a nun a hmang bik tur a ni lo. A hmeichhe hmangaih ber i thih chuan dam chhungin ruang kal thei ang maiin beidawng taka a awm ve hi a ngai. Kan chhungkaw chunga thil tih avang hian a dam chhung nun hi hrem hmun ang maia hrehawmin ka siam sak ve ang. Tih pah chuan a hma aia na zawk chuan min rawn hup leh a. Lo bei let turin chakna engmah ka nei lo. Keimah pawh ka la inbuaipui hleih theih loh lai hian engtin nge Rinzuali min thah ngei tuma thapui chhuah hi ka hneh teh lul ang le? Rilru ngaihtuahna fim pawh ka pu hlei thei tawh meuh lo. Pathian hnenah tanpuina dilin ka rilru chuan ka tawngtai mawlh mawlh a, ka mang ang viau bawk. Ka thih loh reng reng ka ring tawh lo. Boruak ka tlak cham vang chuan zawi zawiin ka zo riai riai ni mai hian ka hria. Thawk leh khatah Rinzuali chu ka lak atang chuan a kat dawr a, ka khuh chhuak nghal bawrh bawrh thei. Bawi, i tha em? Rinhluan mang an hmel lutuk a min rawn tih chuan ka lo thaw kawk kawk a, ka mittui chu a luang ngei ngei a. Ka nu chuan, Awi, ka duh thei lo. Bawihte, i chungah eng thil nge thleng? Tap tiau chung chuan a rawn ti chul a. Rinhlua chuan, Ka nu, Bawi hi lo buaipui ru aw. Nurse, doctor rang takin ko nghal rawh. He damdawiinah hian eng thil nge thleng hi? Thinrim lutuk chuan a ti tuar tuar a. Ka nu chuan min rawn kuahin ka mittui chu min hruk sak mawlh mawlh a. Bawihte, ka tihpalh. Kei hian lo kalsan miah lo tur che kha ka nia sin. Nang hi engtin emaw lo awm ta la, engtin ngei nu hi ka awm ang? Bawihte, min ngaidam rawh. Khur hlawk hlawk chung chuan a ti a. Rinzuali chu mipa pahnih hian an rawn man bet a. Rinhlua chuan pan pheiin a nghawngah chuan rekin a thing nawk nawk a. Tualthattu fanu dik tak chu i lo ni e. Engtin nge Zorini accident tawh chungchangah khan nang hi ka lo ngaihtuah chhuah miah loh che? I pa in ka pa min thah sak tawh hnuah nang pawh hian la duh tawk lovin ka hmangaih ber hi min thah sak i lo tum leh ngam a maw? Lalrinzual, nangni pa fa hi mihring pawh in ni lo, ramhuai dik tak in nih hi, ti tuar tuar chung chuan bangah a rek bet nawk nawk a. Ka nu chuan, Rinhlua kha khawngaihin lo dang rawh u, kha hmeichhia kha that thei mai ang, mang ang lutuk chuan a lo ti chul a. Rinhlua chu Rinzuali lak atang chuan an pawt sawn thei hram a, khuh bawrh bawrh chung chuan Rinzuali chuan, Lalrinhlu, nang hian kan chhungkua min ti chhe vek asin, nang hi ka en liam mai mai dawn lo che, ngawi tak rawh, i hmangaih apiang te hian an tuar zel ang. Kei hi tunge ka nih lo hre lo a nih hi. Tualthattu fanu ka ni. Kei tualthattu fanu hian engmah pawisak ka nei miah lo a nia aw. Saw hmeichhia saw ka kuta thi lo chu a van nei khawp mai. Rapthlak lutuk hian a rawn au chhuak tawn tawn a nih chu. Security te pawh cabin ah chuan an rawn tlan lut nghal vat a. Rang takin Rinzuali chu an kalsawn pui nghal a. Zamna chhe te mah nei lovin Rinhlua chu an khumin a rak vak vak a. Ka hlauthawng lutuk chu ka mit sulh a, engmah ka hre tawh lo. Ka harh leh chuan ka nu leh pa, ka thiante ho an lo awm kim leh vek tawh. An hmelah chuan an hlauhthawn zia a lang vek. Rinhlua ka va en chuan inthlahrun hmel em em hian hnuai lam a lo bih reng a. Khati chin kha ni leh sela, tum dangah hi chuan inrinni te hi chuan ka rawn pe thui deuh thin a. Tunlai erawh kan duty hun hi full hneh thin khawp mai a, kan inngaihthlak tir theih chhun chhun ah lawm zel na nge kan ti tlang zel mai aniang chu. PC Zohminga WhatsApp group chu pian cham chi bai ka buk e.